Mars nirup ania delong tlai post editorial politics a mi puilam inubut lawang u assembly budget session zo felania session danga in soizui a hloa politics tuipui lem lo tan po ngai nom tak tak riat tur om nuala political party lam tan pon election campaign bultan na ngai thein malak na anasa ani kha thil lang chiang chu thil te naw anga lang le hausa soi chu vek chi ni lem lo tam tak session aya platform zaw deuh MLA te anlen hal na tur om pheisela chuan politician ten mi pui ma khuwa an ngai lem lo zia mu tur po atam mai thei DC NMA minister meupon ADC mi pui te an bum thu asoi mau mai ni kha politician te hi an rin tlak love kan ti hul hual lova ramin mason na nei le kan tun din hun min hlang kai tu chu politician te hi an ni a an jin kong hi zaw huwa win langma se kong dang anga an pal liam thei lo tam tak hi politics jin konga an pal liama beng an chut ngona an in vau pung deuh angai chang a tam ti hriat puila kan politician te virvel kara hian mi puilam hi lo tong pong at ve vak a olviawa party politics rui chil tengat phei chu an puite tan lo chuan an bula ompo thil nuam ani fashan lo politician te chuan an ti tur an ti a mi puilam hi lo nu but lovila kan du zong ramta na thatur thlang chuak thei turin thuak fim mangila chu chuan kan politician te sukhlek po hi a her dang lam nge yang politics chu mitlem te hlok na na mi tam tak at na an ti thrin ania